Zamzo Production YouTube channel thlirtute in zavaiin chibai kan buk leh a che u. Tun hma thil thleng pawha kan hriat ngai loh, tun hnai chu hmeichhiain mipa kut an thlak ta mawlh mawlh mai a. Tun hnaia thil thleng kan hria a, tuna mi erawh vai ramah a ni thung a, enge an buaina, enge an harsatna tih pawh kan hre lo na a, han sawi lan ve hrim hrim a tha e. A nupuiin a pasal banah a tawn bet a, hmawlin a vaw vak vak mai a, A video han tih lan a remchang chiah lo va, kan dah lo mai ang e. A chhan chu YouTube lam hian hetia inrip rapna, tharum thawhna lam hi dah an rem ti lo tih kan lo hre dawn nia. Mipa in hmeichhe kut thlak theihna dan kan nei lo va, hmeichhia hian an nei ve awm kan hre chuang lo bawk a, kan in an lohna chu hmeichhe humhimna dan a awm a, mipa in humhimna dan a awm kan hre lo va, Dikna chanvo erawh an nei ve ve thung. Dan hian hmeichhia te hi eng ang takin nge a lo hum tih hi lo en lawk ila. Hmeichhia hi taksa derdep zawk leh chak lo zawk an nih avang hian mipa ten a chakna an hmang sual fo a, hmeichhe tawrhna hrang hrang heng criminal violence, pawngsual leh khuaikhem inthahna, domestic violence, Thuamchhawm avanga thihna tih luihna khuaikhem, hmeithai te hmuhsit leh rahbeh nupui te vuak, social violence, nu pum chhunga thah hmeichhia te chhaihnawmna an chanvo sem duh loh, India ram bikah sati avanga thihna hmeichhia te dah hniamna rilru. Heng kan tarlan te hi hmeichhia ten mipa lakah an tuar tlangpui a, hei vang hian an tan inhumhimna dan siamsak an ni. Hmeichhe dinhmun chawisana dan a lo awm leh a, han tarlang leh lawk ila. Preamble, Rorelna vantlangah economic leh politics thilah kan intluk tlang. Fundamental Rights Article number 14 ah mipa leh hmeichhia ten chanvo inang kan nei. Article number 15 na pakhatna te ah Hmeichhia leh mipa inthiar hranna reng reng khap bur a ni. Article number 15 na pathumna teah hmeichhiate ham thatna tura chak taka hma la turin sorkar thuneihna a pe. Article number 16 na eng hna pawh eng office ah pawh India khua leh tui tawh phawt chu thawh theihna dinhmun inang pek an ni. Directive Principle of State Policy, Article 39 na ena mipa leh hmeichhia in khawsak pangngai taka an neih theih nan an bungrua te in tluk tlang taka venhim sak tura policy hmang turin sorkar thuneihna a pe. Article 39 na dina hna in ang thawk mipa leh hmeichhe hlawh in ang tura khuahkhirh. Article number 42 na hnathawhna hmunah dik taka rorel sak an dinhmun venghim turin leh an hmeichhiatna chhawmdawl turin provision siam tura sorkar thuneihna a vaiin tarlang lo mai ila, a pawimawh zual chu heng kan tarlan te hi an ni. Hnam changkang lo apiangah hmeichhe dinhmun a hniam a, India ramah pawh hmeichhe dinhmun hi a khirh khan hle. Hnam dangte ngaihtuah chuan Mizoramah chuan hmeichhiate dinhmun tha lutuk lo mah se a zia awm viau thung. Khawvel mihring zawng zawng hringtu chu hmeichhiate hi an ni a, zahna pek hian phu hle a ni. Mipa te aia chak lo an nihna hian hnuaichhia leh rahbeh an ni fo a, awpbeh an nih fo vang hian an theihna leh thiamna pawh an hmang thei lo fo thin. Khawvel pum huap Women Empowerment duan a ni a, awmzia chu hmeichhiate hi an dikna chanvo zah sak a, an theihna leh thiamna hmang thei tura tih chak a ni. Hmeichhia te hian dikna chanvo sang tak an nei a, dan hian a hum em em mai a, he dan tak hi hman sual a awl em em mai a, hmeichhe tam tak an inluling phah fo reng bawk a ni. A tha lo tak zet, hmeichhia in eng thil ah eng emaw pawi khawih tu ah lo puh ta se, mipa tan tanna tur a vang thei hle dawn a, he thil ah hian hei hi kan hriat tel a tha, inhumhimna dan chu awm teh meuh mah se, Hmeichhia kha dan hmanga humhim ngai khawpa rik rap emaw tih duh dah a ni em tih hi danin a thlir tel ve reng thin a ni tih hre bawk ila. Hmeichhe dinhmun chawi sang theitu chu mipa te an ni a, hmeichhia chu chawi san ngai an ni a, mipa erawh chawi san ngai loa sang sa an ni tih pawh hre tel bawk ila a tha awm e. Chutih rual erawh chuan Municipalities level-ah hmeichhe seat hauh bik An nih hi chu General seat an la chuh thei cheu bawk a, entir nan VC ah an tan seat hauh a ni a, a duh chuan chuh ngai pawn an la chuh thei tihna a ni. Hetah kher hi chuan mipa aiin hmeichhe dinhmun a tha zawk daih mai. Engpawh chu ni se thuneitu ten tha tura an rel chu lungawi takin han zawm phawt zel ila. A ha hahdam thlak ber mai. A tawp nana kan han sawi duh chu hmeichhe humhimna dan a awm a, dan hnuaiah hmeichhia te an zalen em em a, an dikna chanvo hmang sualin mipa te an rik rap fo chuan thil dik a ni lo. Mipa in han bei let se hmeichhe kut thlak an ni leh dawn si a, chuvangin mipa in humhimna dan te hi khauh taka duan ni ve ta se a tha mai lo maw?